Ole MOP tlang au chansin bu tanga chhuat ni na tan ton thiat huang ami karon zeple don ani tunami hi aron ziak tu hi pulian vela MOP chanmere West Branch ami ni a thuron chhuah hi ngalpui sanghal vuaklum thu ti ani mitam takin MOP tlang au bua an ton thiat ngai nom tak tak anon ziak thina keipuina ataka ka ton ngei chanchin hi karon ziak ve ani kumsang khat zakwa somruk panga kum hian rei e khopui chuan lo atan thang mitlang muwa lian tak tlang dung sei tak mai le chang thazol ram phar zau thatak mai chu lo atana nei kum ani hemi kumar lawa kan nei chin hi ram zau tak ani aizol atanga han thlir poa tlang lang theile a hnuai phar zau thatak mai kho ani keipoin hemi kum hian thang mitlanga lo kan neia tichuan buhte kan tu zo hnu chuan hnu khoi lai jun thlatir lam ani chiak a chiang talofa ni thum tharuk sang kha chakwa somuk panga vel ni ta in ka hria ni khat chu chawhmalam hna kan thaw tan don chauh tia hian chang thazol lam athang chuan ngalrual zanu fa ti tur zarwal hi chingni rolin anon chuaka tichuan lawa fe ho chu an au ta chu maya sanghal rual chu anon tlan ta chum maya keini thang mitlang lama lo nei fe ho chu chang thazol lama kan tlan thla chuta tlan thla te chu pulian chhunga leit pulian vela kei pudeng khuma leit pusang kunga leit te kan ni chang thazol lo nai lam chu puthoma lo kan zuk thlen thlak chuan sanghal rual chu thang mitlang pang thlawma chuan a tlang khum mup maya mi an lo au chu zela an tlan dar dewa tichuan ke chu puthoma lo zol laia chuan kan kan omna chak deuh atang chuan sanghal lian pui mai chu alo tlan thla ke diau chu mi aron pan tangut ngut maya a ang ho mai si ka thian te chu thing luanga an chuang kaya ke chu minon pan tangut ngut maya engma hrim hrei ka nei box si lova vanei thlak takin kabul hnaya chuan thingbung rit leng long alo om hlowa chu kala minon pan tu chu alian si eng tin tak niang mo tin ka ngai to min se ngei don ani hi kati ti ngai dang om to si lo khoi wang po ni lem lovin lo thei lo na wangin mani in veng him turin kaloin ringa kabul alo thlen chuan le chu sanghal strol zet mai thinrim le ngal chu kalo ma chona rem lo po asoi thei to lo na ko na tak mai chon ka thei to ken an na in kan vua ading chota voi som vel ka vok tu chuan athuta ka thian te ko wa an ni nen chuan thlama kan hnuk phaya ka han te pate sum sari lai alo ni alian nge mai ti chuan thlama lo om sa te nen chuan kan chanta kan hlimin nuam kan ni khop mai a chantu te hi mi paret lai kan ni ke chu akap tua bin ngai deuh awang in alo min chantir ta heminia kan fe hi chu kan van nei hle ani heminia ngal rual hi engmoni zat ti hlum ani ka thian pa putlang lom po in hemini hian sanghal sumnga lai lian lo vhlum ve an ni po an hlim khop mai ama po hi rei eka kum somriat paruk mi ni in aladama adu tan chuan zo fi a thei reng ani tin bidang te po in sum thum vel te po an lo vhlum nuala eng za chu mini hian ti hlum ani hemini le hun te hi chu rei e khomi te hian kan him tlan ni tak ani ang ti ila kan soi sual om love rin lo takin in tam zok ten sanghal sa kanan me tlang theya
asala chu alo tui hlom khop mai le ngala hlim om ve tak ani heti hun laia chanchin soihlo te jing ami ani mani lok emo kan ti la in kumsom nga pariat lai alo liam ta a lung len thlak hle mai heng kan til ton ve te hi bidang te poin ngai nom ti taka in lo chiara in lo ngai thlak ka bai sei pulian vel hi chan mari west MOP obia kumsom pariat atanga tuna hian kumsom riat pasari mi ni to in advisor in aw mek ani